thian in nei thawem le tunge in thian zinga fel in ti ber le thian fel deuh nei chu anuam te ro voina hian thian in kom ngai em mai adhuna in tran pui ton zel thin chanchin kan zir don ani manlai in Israel rama chuan la ro pui deuh mai a oma a ming chu sola ani chu la ro pui tak sola chuan fapa aneya a ming chu Jonathan ani Jonathan ming om zia chu pathian in ape tina ani lal sola fapa upaber ani awangin a fapa thi nuwa po an rama lal ber tura ngai ani Jonathan chu alolan hnu chuan sipai hoisen tak ani tange nge a rem a sheboka an mel ma po a ho hian an beya an hne thin ani chuti lai chuan an rama Jonathan a rual vel tlangwal fel le hoisen zet mai hi oma an chu Davida ani ringtang tum athiama pathian fakna la po athiam em ani lal sola chuan Davida chanchin chu alo hra thina angai na hle meya aberam venglai te hian akau hotira abula tingtang tuma zai turin ati thina ni Davidan tingtang a han tum to hi chuan nuam anti ema lalpo chuan a fapa ang mein a en thin an chung ko roi the na huna po atel tir vezel thin lal fapa Jonathan le Davida chu anin ko ngai em meya anin mu than tir atangin anin ko ngai ngal chata Jonathan chuan ama a in mangai angin Davida chu a mangai tlata a puan sin lai chu a hlipa Davida a pe a thuam le a chemte a thalngul le a kong hren te chu a peta veka lalfa pathuam no nei chu anuam atingotang tiru Davida po chuan Jonathan chu angai na em meya engkim an soiduna anin ngai thei em ani nakina chuan anlal chuan Davida chu a hotatlat maya arimoi tum lai te chu tha te atum le ut thin chuti lai chuan Jonathan a ril ru chu a hreom thei em apa in hol he ma se Jonathan chuan a thian pa chu chan him atum tlat thin a rei nu a phe chuan an in vela Davida chu a him ta lova mun shana a bi ruk dan turte an ngai tua dun ta ani lal chu a thin ala ring reng ti a hria chuan Jonathan chuan Davida chu awashila ti chuan mun danga tlan bo ri turin an rel ta a anin thendon chuan anin ngai lutuk anin ko ngoya an tap tun boka Jonathan chuan thlamuang takin kalro atia Davida chu lal sola khoi phak lo mun him lama chuan akal bo ta ani